The Passion of the Christ ka film dang ang mai anilawa mitam takinan soidan chuan kumsang ni don kalta Golgotha athil thleng kha atakang chiin anron ti chua kani anti achang tu te point an ngai serious le ani kha kan zata na Krista in hlanna ma se kha movie production kha engpo ni se thilpa ngai ania behind the scene lama chuan thilung chi thlak tak aron lang chuaka thilmak tak a thlenga engemaw thil dang lam takin a chen chil nate in thlak dang lam na le pian thar nate thilin tong pal theilo tura ngai thil te thlengin fi man chan lai chuan an che dan le rin na in kara dai dan na chu ake soma hreom tor na chu ataka achanga rewak lova chuan chu film siam na thok te chuan hei hi isua chan chin chan chuana movie satlia mai ani lo zia an thra chuaka a boi pui tu zong tanun ti dang lam tu chu mi hring te theina pia lam ane an chan lai chuan trekin na chang tu pa ber chu aron denga a mun nga ya chi voi ni aden theina tur thil mak chu enge ni ang tin an chan lai hian voi som chuang zet che chual na athleng ane Passion of Christ film siam lai a thil thleng kha tun thleng hian cinema a thil makro pui ber te zinga mi alani ranga Hollywood chuan he film hi an hnola ma se thil theilo ni angai chu athleng ta ane aramai hebrai le latin tonga movie siam Hollywood star pakhat ma nei lo tu ma ti lara sakpo lo le pui bom tu studio nei lo chu khovel pum deng chuak tu lo ni ta ne khovel mun sang ring tu mak ta ruai tam tak chu asoi ninga he movie screen kaltlang hian mitam takin tharau lama ton thria tan nei pha English ni lo tong dang ma film siam jinga sum la lut nem berani ta ane ma se ti chua ani huwa chuan a hlotlin na chu an chi a lo changta industry le media te chuan Mel Gibson chu hun thim bera an nor lu tane kumsang kha jakwa somko panga ati chua Braveheart film khan changtu pa ni in Mel Gibson hian khovel deng chuaka mi zong ngai ven ane ma se camera phena chuan anun chu har sanna tam takena tlak buaka anu puine na nim thena zu in nai chezui bok anulama a interview na chuan anun chu arwak veka dam chan tura nei lo thu a sei chuaka dam ka du lo ka chevela thilom zong te kha ka ti chawek ni main ka hmoni ti in a sei ane Gibson chu ming than na le sual na thlipuina ron nuaya ma se chu thim cha takara chuan ama nge in pathian na thawanga a soi thil chu thlenga zan khat chu anun pik tak chuan a bua ne le a kai za chu thlepin a thing thia a ke somina be dong hle a kum tam tak chung alo ti ngai lo angin atong tai tan ta ane Gibson hi ka thlik ru tak chung ku tanga chor chua kania apa haton Gibson chu rin na nget tak nei mi ania ma se Mel Gibson chuan chung chu kum tam tak chung alo nu chon to ane ma se chu zan thim cha taka chuan Bible a kewa anun chung relatil chuan ati hara ni tin Bible a chiar tan ta chanchin thabu te chu angai ven ta le a bik taken Krista torna le khen be na chung chang chuan a ril ru ala viawa tin chung le kha phe ka chuan kum tam tak chunga ala fiat ngai lo thil a mu chuak boka anuwa ain puan na chuan mira thak tak kania ka sual na chu cross a Krista kheng bet tu ma saberan nge yang atia chu thu chuan eng kim bul tran that na chu achin chia Mel Gibson chuan lem chan adu to lawa tlan na adua ati hlotin theidan om chun chu a chung ril thanga ti har tu thon thu chuan ni ti rathiama chu isua in hlan na chan chin ania thu bel cha om lo thlit film lo ani dang anganat na le tor na lo thleng chu nia chu tiang chuan The Passion of the Christ film siam chua theina tur ngai tu na chu lo piang ta ne Hollywood project angin alo chuak lawa mimal thutia mangin alo chuaka tlan na chung chang ane Gibson chuan Krista torna te cross chung chang te chanchin thabu ani Catherine Emmerich thuziak atak nge Krista torna chung chang a mu dan chanchin a soina te chu azir chianga Emmerich chuan Germany chu a chuasan ngai lawa Holy Land mun te chu archaeologist ten chiang takin kumsom tam tak nuwa an nem nge tur thu a soya chu chuan Gibson a ril ru a kap hle ane
ayan tu ten Krista reom tor na chu ataka mutu ang maya anin ria ta dua mi ten Krista tor na an en ringot chu adu tok zo lova an ti sa nge ya an ria theinan adone ti chuan ngai tu phak ba ka thil ti adu ta ane he film hi aramai hebrai le latin tonga sia manianga Krista khan English tong thumal pakhat ma amang lova tin Hollywood star pakhat ma antel lo bokanga chuba ka milang sar tu ma antel lawang te in thutluk na siama at na chikhatang berzo ani na taka chuan producer tu main hetiang film hi an buai pui du lawang hetiang movie tong thito mang siam English koi khat po tel lo na le sum do na lama hlut na po nei lo tura hian tuin nge sum sen so tur the chuak duang Gibson an arwa mandan studio lian ber ten hena avor lai khan an chang le drangin anin thurwal leya kan thei lawang an tiani then kha chuan tlang taka helin film siam to zong jinga hlo cham chiang ber tura ni an tia anua Gibson chuan Hollywood ami $2 khat po an tho du lo thu a sei chuak le a soi dan chuan tharum tho na ti tlem turin min tia tong thlakin ato pa be se na enga motel bel turin min tia ma se chu tianga ka ti ni chuan Krista chonchin ani to lawang hatia hei hi apoi mo lai takane Gibson chuan he thon thu hi atar lang du ni chuan ama chawin ati vek angai don ti a hrechiang ta hle a ti chuan film history a thutluk na lo thonom berzing ami siam ta ane amain asum hanga siam atum ta athil nei engamo za ta hala anei zong ada kama ami mal poisa dollar makta duai somli panga vel chu The Passion of the Christ siam nan hian a the chuak ane ui bom tu tur studio anom lawa distributor anom lawa guarantee aum lo movie a lo chamani chuan engkim a lo vekang Marcel Gibson hian lo thlin a ringot alung kham lo thu a soya tlan na chung chang chu alung kham zoka heti hian a soya he movie hi ka siam du ani lowa ma se ka siam nge angai siani ati chu thutluk na chuan Hollywood atangin a hlat tira ma se a hlo to nia riat thil pakhat arin na ne nain zom tira ne tin mani chawa abuai pui doda le soisel na sataka to pha na chuan anun chau athak danglam do nawa sa kholam cinema chanchin chu chatu anatan athak danglam do na ne Mel Gibson an Passion of Christ siam tura thutluk na siam nuwa chuan zona pakhat chuan ati hreum hlea pathian fapa chu tuin nge ang thei berang Gibson chuan he role hi performance dang ang mai ani don lo ti ria a thon thu anga chan chuari ngot chu ani don lowa hreum na satak in pumpek na le history zong ti danglam tu thil siam pakatin thoi na lan tir chung chang ane Gibson a hian actor tur zong lowa hreum tor po poisa lo zonga Hollywood a chuan chuti anga hreum na satak tur chuak du emo chu anom kher lawang thatam tak chung chu milar tak te anola a thon thu tanga mi te ngai tu na la peng thei tur melemo milar mi te nan ria thei tur emo du lo ne a film lo en tu ten actor ne loven isuan huwa dua ti chuan min pakhat aron langta Jim Caviezel ane Catholic actor ane lanau pang tak damduk mai midmeng fiale thip deuram si ane Thin Red Lines le Angel Eyes film te chang to a career po asang chhozela star riat lo takero anilo Gibson a chuan a chen na in Malibu leng turin a soma anin kom hun chu reilo te chung o turangai ani lain dar kar thum chung zet anin kom tamaya rin na chungchang te thim chungchang te in thoi na chungchang te le history chungchang ten soya ma se Gibson a chuan a vau khana he film a hian I chang ani chuan Hollywood a I thok thei ngai lo mai thei ani atia an ngoi dun ren rona chuta Caviezel chuan kan za hian cross put lai kan nei thawa kan phur zel don nge kanin delbe tir don atia chuti lai tak chuan thil mak takalo thlenga atop na ta na ha chanchin hunung berazo chuan jima chuan kum somthum pathum atlin ve chia thu asea cross a khen be ani laia Krista kum za chi ane Mel Gibson a chu ading hluaya makti mel takina en renga
chu ta jim chuan tin kaming bul in tan na chu JC ani hati le a Mel Gibson chu ading char awa chu ta min ti hlau do na lom le ati supa chu hun chu chin chia na lo ni ta ne an pani tan po thilin tong fu saklia mai ani lowa he du than na phena hian thil ro pui zo kom ang mai ani a kai hroi tu le movie siam sakliang mai ani lowa thon thu tak lam hoya nor tu omang mai ani a chu ta tang chuan thok don turin anin rem ta thlap ane jim ka via jela chu tharau lama ain buat saina sa le a sin tina chuan an tan mai na tong trai a ni tin ma sa atela chanchin thabu te chu darkar tam tak chi takena ngai tu thina ma se ain buat saina chu tharau lam chau ani lowa na tur thei turin atak sa chu ti chakangai ti ria training turu tak takania ma se film siam na ator chua tur chu angai tu pha ba kani ang Person of Christ film siam lai chuan thil theilo chu atheng tana chu ta chuan boruak chu mak tak mai na danglam thlata tu man chiang takinan soi fia theilowa ma se mi zong chuan an hrevek thei si achang chuan thok le khata are tlok toka chang in thliron tle le thuta Gibson a hian Italy ramam vot tak te chu he film siam nan hian a thlanga chu mun chu sikle sa bum ro tak ni a hria ta ni ngai lowa ma se film siam lai chuan mak tak main soilok thei ani lo voi kha chu jing ni chuak chu minute tlem te chungin thim cha taka changa van bo ruang muanom tak nuaya sin chu tan ma se koi tang local nge ti po hriat loin na sa takin clear on tle thuta an puanin kaina te chu len phonga an man ruwa te po alen chepeng phung bok atira chuan khom dan ve renga an ngai maya ma se thil engemaw aron thlenga chu chuan eng tim atidang lama chu vau kha na anga ngai ani tan ta ane tlang chunga sermon sin pakhat a chan lai chuan jim ka viajel chu tlang alona ma se rang takin khom dan chu lo dang lama movie pum puya base na an nei san berna sin pakhat the sermon on the mount chang turin Italy chim lama tlanga chuan a chang tu tur te ho chu an lon chowa boruak chu lei hnong rim anama thlifi maron tle boka jim ka viajel chu tlang chi palon turin in buat sai meka a chevela chuan technician te chuan microphone le camera an cheka ma se rang takin khom dan in thakta karlova boruak chu cha mupa chunglama chuan chhum aron in hlom khom tupa a hnuwa hriat le dan chuan reilo te chung chu a hnung jang ru chu votin a zo tharoi roi ni in a soi thileng ma taka thleng don ni in a hria tin chu ta chuan wana tang chuan engwar em mai aron chuk zora tek jung pakhat chuan aron denga alu atanga ake jung pui thlengin a zo tlanga eng chuan van te chu thenin ama chu tuam veka apuak ri chu ring hle a camera chu thingna la technician te chuan tre teng tunga ladeu taka tang chuan Mel Gibson chuan chu sin chu alo mu chiang hle a chuta Jim Caviezel chu ading chuaka eng in a tuam veka asam chu attack chuai boka adam chuaka ne ti chuan pui turin assistant director Jen Michelini chu tlang chi blama atlan chho ngala ma se bula than chi chuan trek ron tlalein amun ngai chi a chuan aron deng non le a minute khat po thling lova angaya voi ni adeng ane an pani chuan leya a pai thua crew te chu an ding khong renga ngoi rengin van lam chu an mel renga chu tianga a thlang thei chu mak takane then khat chuan tapa then khat chuan tong tai boka paramedics te chu rang takin an lam panin an tlan hala ma se an pani chuan an dam an taksa chuan ka ngemo liam mu tur an nei lowa an thom no tlem u deu hlek le tre grim nam rum ti lo chu dang lam na om ran lo paramedics te chuan an oi lo hiala ne chu tiang taka tre kena den chu tu ma dam chua kan lam hungai lo chu mini tang chuan thil adang lam ta ane tu man wal out takinan soi chuak lova ma se an soi sep tho he hi thil theng pal ani theina chan senge niang then kha chuan vau kha na ani an tia then kha chuan mal som na ani an ti boka ma se mi zong zangin thil pakhat pom tlan vek an nei ane chumi nuwa chuan film siam dan po adang lam ta ni tin na chu tong tai na ne nan tan thina technician zinga ring lo mi tamjok te chu camera an on ma in anin cross masa
chin point thon thu cho chang let ve ni na lang shom tor na sin an sut lai chuan van chu chu min aron lua kata ngai dam na hun an chan lai chuan ni chu ron lang le a ma se thil mak chu ein tan don chawane hui pa in hlap hun alo thleng ta a Gibson chuan na takang thei turang berin siam adua ain tu ten ti sa chunga sual phur ri jia chuan muwa an thria ta duani kavia jela taksa venan khru te chuan a hnung zanga thir phe kan da ma se atakang thei tura an siam sin pakhata chuan ti sual phalauma roman sipaya chang actor pakhat chuan hui chu avai na lutuka a mor thir zum chu boru ka thokin kavia jela hnung zanga chuan atlum ta thoi mai fima kavia jela au thom kan riat kha chan chopani lawa atak tak ane interview na te hian soya ka thothei lo analu tuka ka taksa chu hing dota khatiang khavoi kha chau atheng do ne mokatia ma se atheng non ne ani atia avoi ni na chuan ataksa chu inchi sompani vel zet thlera chu ser chu voin thleng hian ala om reng ane kha sin kha film pumpoya en rom berlai ane hialo me ma se anator na chu chuta chuna to blawa the way of the cross sin an siam hun alo thenga Gibson chuan thing thatak manga siam cross tak tak kezi somrok pariat chuanga rit mang turin atia kavia jela chuan ni satak noya chuana putangaya atluanga atho lenga chutiang chuan atinon fodo na ne chutia an channa pakhata chuan an ro manang chuan cross in a del lo nan sipai pakhatin a lo chel do na ne ma se sipai chuan a lo dom thela cross chu tlua arina jong nen chuan kavia jela luwa tak chuan a delta ane an nuwa ti hian a soya kalu chu ke som ni berin ka ria thi sen then khat chu le mania ma se tam jok chu ka thi sen ani ati ma se chu chau chu ani lo ada ru apel boka ana tor chu shom takane khu te chu pui turin an tlang hala ma se kavia jel chuan a du lo chu fi ma chuan tel adone kan tan cross puwa shom na satak kristan ator na chu khovelina modua chu Gibson a chuan thrathiamin camera chu atitop lawa anu minute anga moza chung chu daru pel chungina kal zela a chet vel dan tin reng chu tak tak ane au thom jong te chu tak tak vek ane a mai chuar le soi na satak te mitui le ama tanga orol lo chuak te chu adera ane lo torna na satak tung trai na lo changta chu ni chu mi si nan chan zo nu chuan doctor te chuan an endika adaru chu apel ngei tian nem heta ni engamati chung chu chol turin an tia ma se kavia jel chuan a du lo atuk jinga chuan film channa chuan a kir le a ban chu avung na sa le a dar chu a chomol vek bok kum tam tak nuwa he sin hi an chan non lo thu Mel Gibson chuan a sei chua kane Passion of Christ chu movie satlia mai ani to lo mani in rem na ani chu mini atang chuan Jim kavia jela taksa chuan ngai ao thei thalowa film chan chu achun zom zela ma se khopot chu zual zela crosaken bena sin nung ber calvary chan leile vanin kara taksa khai kan chu thlasik lain an chang ane ren pereng chau kain chelovin chang tu pa hi dar kar chuang crossa khai kan ania ruwa suri nanana vur thli pui na takin anuai bok khru te chuan a kar laka chuan ti lum an tum thina ma se om zia anei lo hle atak salum na chu hlau om khopin atlaniam tanta reivak lawa doctor te chuan hypothermia tak salum na tlaniam na salutukani ti chuan nem meta a mui chu duk veka a kut chu khura a tho po zoi hle bok an chol ri angai ani ma se kavia jel chuan krista kha cross atang na chuk lo keipo ka chuk lowang ti na hniala ma se chung te wang chuan double pneumonia veita a mai bun chu khobot lutuk chuan a tikhia hreom atorna te chu tak tak ane camera te chuan eng piman laveka tak salam hrem na chekhatania cinema ram repair rock phopat set na ane zona pakhatawma Mel Gibson hian film siam hi ti top donem chang tu pa hreom torna motu khru te chuan ti top turin an nge na ne ma se Gibson chuan dam dapin atuar the ni chuan ke ni point kan tuar theang ti na changa an pani hian an thil ti chuan thrachianga
มูนมริงดอันซงเราทุตากันซงอันนี้วัดอติลุตุกวางอาคูรลกลกะโครสักเข็นเบอันนี้ไล่โปคานกิบสนจวนคาเมราเตจุชุนจอมเซลตูรินเตียอันปนิเฮียนเนมดีไอด้วยนี่อันดูละวะเชื่อมตัวนัทุบนานกัดเอามละวะกิบสนจวนอักขิรขานไล่เบรเบรจุไปบ่าวดูละวะนี่ข้อสิกจุงเลดาร์ตัวบูร์จุงปอินอาจังชุนจอมเซละสินตินมิตุยตาเตขบดลุตุกวางะตักษาผู้ใจใจเตจุจันจบไม่อันนี้เราจุงจงจงปากาจวนเรียกินเดงะรุยรัวละรับนะเตดาร์เปลเตตักษาบดลุตุกเตข้อจินรับทักตักเตแทงอินเรานั่นแหละกุลเจ้านานี่ละวะปัทยันอมปุยนานี่ดูมานั้นสวยเฟียไทยเรามาเซมีจงจงอินันเทไทยสีสินร้อมเบรลายจวนดูมาทอมในยันอมละวะคูรีอมละวะพุนเซบโทมอมละวะคลิทอรีเจ้าจวนนี่เอ็นงำโตเรามีประคัดอินนิดไฟรีจวดจางจวนอมบอกครูเมมเบอร์เองมจัดจวนคอยยังเงาตัวปะรินนัจเองติดไล่ข้างเงาอาโลอมจันตีอันเรียดไทยเราทวนเสียอาจังตู้เทนขัดจูอาการละกะจับตัวรินังกัลสนทรีนะเทนขัดจูอาชันโปเทลวินันตรงใจอะเมลกิบสันเงยโปกัลสนินมิดสันเรมรูมินตรงใจอาพุนมลไลมูอันฟอบอกเมคอัพอาร์ติสต์จวนโซลหุ่นในมูมันลวินเจ้าเลมาเซบวยนักการาโปทำวัวนมักตะกันในทัวอันสวยก็ไม่รอยนัลลักลายคอยตั้งโลกเงยที่พอเรียดโลกสวยเฟียไทยโลจวนอารอนชุนเองะก็ไม่ระเมนจวนโครซากเวียเจลัมเมลอโฟกัสไลจวนอันหัวตักสรวงอามเองตะกินซีนารอนปัลตั้งลายอมัวมาเซฟูเตสันเอ็นนนเนจวนเองมาอมเราที่จวนเทคนิคเนแอสซิสแตนต์เปจิงะจูทูจูอดัรตันตาเทนขัดจวนมีปัทเทนขัดอวาระอินทวมเตจูคาเมราปนีอินการะอันกัลตั้งลายอันมูนีนันเซียไลติ้งโพซิชันเอมอซีนังกุลตีดานตัวรันโกมูลายอันมูนีนันเซยบอกริลรูฮาดัมเมลตักมิดเมงฟิล์มตักเละงอยรังทุนเนนันเนยันเนทุโรนันเปอติจวนอันโบเลตาอันเนครูเตจวนตุเตงอันนี้ตีเรียตันตุมนาอินอันเรทัยละวะริโกตาจวนอันหลังละวะตูมาอร่อยอันนี้ละวะจุดที่จงจวนอันมานี่มุตูจงจวนไงดานทุ่มหุ่นอันในอันนี้ฟิล์มจันหุ่นอัตโตเมวจวนทุทังจุดทนทุอังไม่อันนี้ตัวครูเมมเบอร์เองมุจัดเต็นทลากันเน้นฟีนัวแห้งมีปาตะฮีเองอามาอันหลังเราเตียนเสียวิดีโออันหลังละวะ behind the scene footage เตstudio security camera อาโปอันหลังเรากิบสนจวนนั้นหัวตู้ไม่นั้นสวยเฟียไทยเราที่เรามาเสเองทีมจูอันนี้ดานตัวรังตักินอัดแข่งเวกันนี้เตบรวกจูสร้างเลยมีตั้มตักการจวนฟิล์มจันจูถ้าเราละมาหานัจิกตาจังตาอันนี้ background actor ทั้งขัดจวนฟิล์มที่ชัวมาอินปัวเนมบัพติสมาจันเอมันดีละฟิล์มจันไลน์แอคตัวเทมขัดจูคริสเตียนอันนินเลดบอกอันจีงประคัดจูลูกาไลออนเนโลอันนี้จูดาอิสคาริโอตาเลมัดจังตูขานี้คำมาจงขจวนปะเทียนอมริงโลเลรินนัลำไงสักโลตักอันนี้ทัวอินปัวงันเนมาเสจุติยาฟิล์มจันนะมุนะการเองมาติจูงเอาหนัวจวนคริสเตียนอันเลทัวใส่ชัวกะเฮมูวีอันเสียมโจหนัวคันกัดลิโกชนะลมล้วนนี้ช่วงเต็นบัพติสมาอันจังบอกอันนัวอินปวนดานจวนริงโลมีกันนี้เอกตัวรังอินเพสนากัตเทลเวียมาเสียตัวปาเมวจวนอีสัวไงตัวจุกบานสันเทโลจุดาเลมักหันจังคานปะเทียนมังไงนั่นเองไงดำน้ำอินเรียตีระฟิล์มเฮียนกันุนาทับดังละมารินนักชาระบัพติสมากจังตาอันนี้เตดินอามาเจ้าโปอันนี้โลบาราบาสเลมัจังเปโตรเซรูบีอิตาเลียนแอคเตอร์ฮิชัวอายามิชัวชัวตัวปออภิยังทาระอาจารย์นักอินเบียกนาอมมังโลตัวเตะมาเซลังสารตักเสียนี่ส่วนนั้นเองเราอธิลายินบาราบาเซียนมิชัวละชัวจะเลนั่นเองทินจูมิดเมงอาจวนทิลมักตะกลังชัวบกะข้าสินั้นจันไลคานมิปุยนเข่งเบ็ดโรตียอันเอาลายินเชรูบีเลกเวียเจลแต่จูอินเอ็นตัวรตีอันนี้มาเสจุติอันหันินเมลจวนเองมุตกินอารอนเดงดูตา
nuwa interview anei na ain puanga ka via zelamit meng ka en khan ektor ka mulo mi hring ni lo thil ril le thuk tak ka muwa isuan min ana min ngai dam ti kha ka hre the ni ati chuwa thil ton chuan anun a thlak dang lama kar tam tak chung chu amu hil theilo chu mit meng chu angai tua top theilowa phim chanzo nuwa chuan rin na chu pomin baptisma changa kum engamati nuwa from Barabbas to Jesus tile khaboziaka apian tharna jin kong thu aziakane ma se changtu ta jinga chu aya mak jok chu auma chutia an tong tai murumur kara chuan meiche pakhat chuan thuru ka vong tlata isuanu Maria changtu Maya Morgenstern chuan nawa paya tu manan thelo krute makeup artist Mel Gibson ngei poina thelo anwa chuan adin mun chuan alem ni theilo na thil ape tia soi chuaka chu bik taka engin achun nen chungril lama ompuina a chet vel na tin renga ron lang chuak chu haen tu ten an thriat thei thu a soibok Mel Gibson an athan chan pakhat chu a ming wang ani a Morgenstern tiom ziat chu German tongin jing RC tina ani a ma se maya ye duom na ne na khai khinin Rosalinda Kelintano chuan chanvo boi thak le lawom bera chang ve thunga The Passion of the Christ fi machine jong jinga hian thuruk thup tlat pakhatawma mi puin thiam lo an chantirna wanga an au el lai chuan Isu chu vuak le lunga vom nei in thisena chuak na sa hle a tin chutia buai nuai kara chuan mi paho kara mi pakhat chu joi muang in camera chuan la a meiche pakhat mai vo mel tak midmeng fimm naw te pom lai chuan e ma se he no pang hi mi hring anilo mel upatak avun vut buak rong amit meng verther tak chuan chandam tu na tur lai chu anui zat mel hle a Mel Gibson chuan setana alan theinan Rosalinda Celentano athanga achan chu mei chiange mi pa thi hria than mai a hara a mela chuan thil chi rang lang theya mi pa emo mei chia emo po ni se ayen tu te mit la deu tu ra du wang ane Rosalinda mit ko mul chuan ziat konga a mit kha palan lo nan slow motion in an la a awo chu mi pa o angin an lan tir ne ari na tlan hiama bu fai de bi nei dan khau taka zombok amoi na chu a ha dam thak lowa atakang lowa chu sina chuan naw te akwa ma se thil boi thak takoma naw te chu tar ang mai ni in anung zanga mul atobok mangai na diklo pathian thu thiang lim ti borban na entirna ne Gibson chuan chu sin chu hreom torna le hun khir berla ya ada sipai te chuan Isu chu malama tanga vuak turin an herrema anna turna sadlai bera thenga chuti lai tak chuan setana chu mi hring anga ronin lanin melpa ngai lo tak puin anu chuan a poma a chezonga mari le afapa lan tirna nia vanram achak don lo ni anga in hrem hun chuan alo lo mane Rosalinda chuan kum tam tak nuwa chu sina achan na chuan aril ru atinwam lo hle ti soi chuaka kar tam tak chung chu ama chawin ngoi rangin rilru zong pe chungin chu film siam thei tur chuan ain bo sai thu a soi ma se a hun na lo then chuan thim chu atakin aom nge ya nei ti ria ne film a chan lai chuan boruak chu a rit hle ti a soi boka boruak chu atak tak ni lo ang mai na om ti a soi he a rol hian anun ati danglam na sa hle a film a chan zo nuwa cinema a chuasana painting lama ain let tadai ane chuti lain Isu le machang tu actor Jim Caviezel chu midang lam tak ang mai na lang toa mitam tak chuan lem chang po an to lo thu an soya ami zia po adang lam vek to ni in an soibok amit meng chu adang lam toa film chan kar la ka te chuan atong ngai meu to lowa atong chuna po a o a zoi theile thren kha chuan chan na nga kang mai a van lam a en reng lai an hu tuan soya ato pa chuan sin nung ber Isu thole na an chan lai chuan engemaw tak lo thleng turang main boruak chu khata boruak chu alavot em ranga mase boruak kha chuan thil engemaw tak dang lam alo omta thlan chin lung pui kara engin aka blue tan hu chuan mitam tak chuan tapa then kha chu che chang lovin an dinga an thil ton chu an soi fia hlei theilo chuta Gibson an
final cut ati lai chuan chung thumal te chu movie top na tur lam hoi ang pon ari chuak lawa zalen nadar ang mai na ria mitam tak chuan chu aya thuk jok thil an hmu ti anin ria van boruak thiang tak hnuaya cross an thia lai po chuan tam tak chuan an pui ve theilo thil dangin an ril ru alua tlata achan chu an film chan na mun chu pathian pal tlang to mun ni in an hretlat ane movie an siam zo nuwa chuan ril ru ipik takin Mel Gibson chu Los Angeles a kir le a engkim a min than na a hausak na le a career zong te chu Passion of Christ siam nan ada kham vek to sia ma se Hollywood mi tu main a film hi an promo don lo tharum thona na salutuka asa khothil tok a risky boxi ti in an thrila ma se apom ve thei tat lo ati lar nan biakin sikul le Paris hola te chuani in heng tan hian ama poisa dollar mak te duai som panga ve la seng rala tin mai chana a hmu piang te chu he film chung chang hi a ril thina chuti lai chuan studio lian tak te chuan an nui zata film thu thonan an hmang boka ma se an riat lo chu khovel puma mei al ang mai na dar don ti hi ane February ni somni panga sang ni pali es Wednesday kan The Passion of the Christ chu ama saber tan theater chu ania chu tathil thleng zet chu chin chia tlak tak ane red carpet mo campaign lian tak emo omlo ma se chu tatang chuan ani khatna tang chuan ticket leitum te chu anin thlar put tamaya mun thiang hlim tlo turang mai ania Christian zong chu anin hor kho mani bermai ko ran ho chuan fimen turin ko ran mi te motor lianin an phur khoma Paris te chuan khotang huap ticket an leya an thral chuak boka mi pakhatin mi mal chan chin a buai puina chu rinna a in pum khatna thlen tu alo ni ta ane khopui tam taka chu film chuan cholowa pathian fakna a thlena pui thiam te chuan theater mi pui tam tak pung khom tong trai mur te chu an lo loma fimen tu te chu tharau lam har tharna chang ang main rilovin an tap chuak loma thisen hlo na satwanga chaw taka atluk lai te luhai wanga apai dot lai te na sataka huip manga han vuak lai te chu en thangam lo anom boka kan sa chuan khovel pum pui ngor nging tu thil thleng awma an chuam masak ber ni taka khan nu pakhat kum somnga paruk mi chu cross a khen be a en line ha ta tak wangin athi ane theater hall a ngei chuan Christian in le na run pui a thlenga tin an tong trai mur bok ane Brazil Mexico Poland Philippines a chuan movie theater te chu tempula an chang ani bera ko ran chu luang liamin pastor te chuan film chung chang chu midang zirtirnan an mangtana thil thei ngai lo chu a thlenga The Passion of the Christ chu English tong film siam ni lowa sum lalu tamber anita ane chung te chu atak tak ni lo ang mai na langa khovel puma US dollar makta duai zaruk som chuang ala luta USB ka chuan dollar makta duai zathum som sari chuang ala luta chumi kunga blockbuster zong ain ala lut tam jok aramaic hebrai le latin tong siam Hollywood star nei lo advertisement campaign nei lo le pui bom tu studio nei lo chu khovel pum huwa pa buai pui alo ni ta ane